Engpawh ni sela, kan hun te kan tan mup mup mai anga, hei Pathian khawihna kan chang a, tan hmain Pathian thu thianghlim i chhiar leh lawk ang u le, min rawn zawm rawk le, Zawlnei Isaia, bung 55, changriat changkua, ka ngaihtuah te hi in ngaihtuah ni lova, ka awm dan hi in awm dan a ni lo. Lalpan a ti. Van hi lei aiin a sang a. Ka awm dan hi in awm dan aiin a sang a. Ka ngaihtuah pawh hi in ngaihtuah aiin a sang zawk. Hallelujah. Vawiinah hianin kan ngaihtuah hi super. Kan ngaihtuah hi tha ve tawk excellent ah tam tak hian kan dah mahse Lalpa a tel loh chuanin a la ho lutuk a ni. Pathian chuan vawiina mihring ina kan ngaihtuah phak bak kan remruatna ina a phak piah ah mihring remruatna chu limited a ni a, Pathian ngaihtuahna erawh chu unlimited a ni a, chumi hmunah chuan Lalpan min hruai duh a ni. Hallelujah. Pathian hian maw i Pathian hnathawh tur hi Pathian thil tih theihna hi keimahniin ramri kan lo kham thin. Chu chu engvang nge? Kan mihring ngaihtuahna maia Pathian thu kan zir thin vang a ni. Zainah hian Pathian hian kan ngaihtuahna piah thu a sawi dawn a ni tih hi rilru inhawng takin thu ngaithla tawn ta ila a va tha dawn ve. Pakhat chuan sawi leng le, Sam, hei hi chu ka duh em mai, 119, 72. Rangkachak leh tangka rawsang tam tak ai chuan i ka dan chhuak te chu ka tan a tha zawk si a. Khawvel mihring ina a ngaihhlut ber sum leh rangkachak chu chu mi zawng zawng in an zawn. Mahsela chung aia hlu chu he lehkhabu thianghlim ah hian Pathian a dah a ni. Chumi chu min a chhar chuan a buaipui lo thei lo ni zawk. Sawileng pakhat chauhin Sam 113 7 6 Lalpa chuan rethei chu vaivut ata a kai tho a, pachhia chu ek dur ata a chawi kang thin. Rethei mang ang berchep daikil kar ami pawh Pathian thu hmuh fuh chuan Lalpan mi dang lamah a siam thin a ni. Hallelujah! Chuvangin Deuteronomy bung 15 chang li chuan ka thu in zawm phawt chuan mi rethei reng reng in awm lo ang a ti. Ka tha te ro Pathian thu awi kan nia tun tuma kan subject a chu chu engvangin nge thu awi a tul kan tih chuan ka thu in awi phawt chuan mi rethei reng reng in awm dawn lo ti. Hian chhiar teng Deuteronomy bung 15 chang li chang rawh heng thu pek heng thu pek tuna ka pek zawng zawng che u hi pawm tura Lalpa in Pathian aw chu thahnem ngai taka in zawm phawt chuan mi rethei reng reng in awm hauh lovanga in Pathianin lua tura a pek che u ramah chuan Lalpan mal a sawm ngei ngei dawn che u a ni. Lalpa in Pathian chuan a sawm ang cheu a, hnam tam tak in puk tir anga nangni erawh chuan in puk lovang. Hnam tam tak chungah ro in rel anga in chungah erawh chuan ro an rel ve lovang. Hallelujah! Rethei chu vaivuta a kai tho, Pachhia chu ek tur ata, ani chuan Pathian Thu zawm awi a thu awi mahni theih ang tawk a awi zawm chakna nei te chu Pathianin min tiam chu promise thu min tiam chu rethei reng rengin awm dawn lo min pawisa in puk dawn lo tu nge sawitu Bible in a sawi. Tun tuma kan subject chu piantharna lam ai mah a fa ni tawh hnua kan tih ngei ngei tur Lal Isuan a sawi a ni. Chuvangin engvangin nge a thu min zawm tir a duh em em na chhan tih chu he khawvel kan awm chhung hian malsawm kan dawn loh hi a hlau lutuk a nih chu. Pathian ming fain awm rawh se. Mahni fanu fapa rila rah ngei te rethei reng sela ti tu nu leh pa man an duh lo. Chutiang chu chuan keini kan pa Pathian, Pathian chu kan pa a nia, kan nu a nia. Saw lei leh van siamtu Pathian ah hian vawiin a fate khawvela rethei. tak leh kutdawh leh mi tanpui ngai leh mi hmuhsit leh mi endawn leh vak vak a tei tei turin Lalpan tumah a phal lo. Hallelujah! Marawh chu chu mi chu a phal lo na chungin aw kan lo tan mek e lo lut rawh. Seng le zak Galatia Bungli Changru Changriat Tinge tunlai ka Bible by heart ho hi an chhuak lawk lawk thei lo a. Kan en lawk mai nge. Chhuak lawk lo. Aw, Seng le tin fa in nih tawh avangin Pathianin a fapa thlarau chu a ba ka pa tia au in kan thinlungah a rawn tir a. Chutichuan bawi in ni tawh lo a, fa in ni tawh zawk e. Fa in nih tawh chuan Krista zara roluahtute in ni. Eng ro maw? Pathian ro. Engvangin? Pathian chu Abba, ka Pa. Khalai ka duh em em chu Abba tih kha Bible a inziak. A tawng bul a ni, Hebrai tawng a ni. Chumi na awmzia ta chu Abba, Father, ka Pa tih tak kha engkim bul, engkim source, engkim min supply tu, engkim min thawhsak tu, engkim kan hnar chu Abba, ka Pa kha a ni. Hallelujah! Chuvangin engkim a ta zawng zawng chu kan ta vek a nia. Amaherawhchu chu kan ta chu a promise, ro zawng zawng hi ka pe vek ang chu tih hi thu min tiam a. Mahse chu thutiam chu chang tur chuan enge pawimawh kan tih chuan Lali chuan enge tih thu ka pek apiang che u zawm ro a ti. Hei sawi le kalula hnam tina mi zirtirah siam ula pa leh fapa leh thlarau thianghlimah baptist ula thu ka pek zawng zawng che u Zawm turin zirtir rawh u. Chu Lal Isuan van a lawn dawn eng maw sawi? Kal ula hnam tin a mi zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thiang thu ka pek zawng zawng zawm turin. Chuan hei hi thu zawm hi comment Com, comment a nia, order a nia, thupek a nia, ka zawm ang em aw, zawm lo ang em aw tih a theih loh, tih ngei ngei tur a ni. Mahse commission kaluna hnam tin ami hnenah chanchin tha hril ula, riangvai te hnenah chanchin tha hril ula, mitdel te mit ti var ula, saltang te chhuah ula tih hi chu commission a nia. Commission tih chu tawen mawhphurhna a nei a, khami kha kan vaia chanchin tha hril a, kan vah vek lo pawh khanin a theih ti ila hei mahni Pathian min kohna chuan ang vek lo a, thenkhat chu rawngbawla feh chhuak kan awm ang a, mahse chu khatah khanin rawngbâwl tura koh chu kan ni vek na chungin a then chu an feh chhuak chuang lo. Mahse hei hi chu kan vaia kan kal rual lo ni pawn he thupek erawh hi chu nun neitu zawng zawngin a ti tur a ni. Chu chu tun tuma kan subject a ni. A pawimawh lutuk chu Vai Lali chuan thu ka pek zawng zawng te zawm turin zirtir awm min tihna chhan chu engvang nge ka tih chuanin vawinia he khawvela Pathianin eh amah chawimawi turin a hming ti thang turin, a ropui zia puang chhuak turin, a thil tih theih zia puang chhuak turin nang leh kei Israel ho chauh ni loin vawiin nia thuthlung thar fate pawh hi Lalpa in min lo koh tel a ni. Hallelujah! Chuvangin Johana bungli chang 21 ah thu ka pek i sawi ang le Johana bungli chang 20 leh bung 14 Chang 21 Thu tu pawh ka thupek te nei a zawm chu mi hmangaihtu a ni. Tu pawh mi hmangaih chu ka pa in a hmangaih ang a, kei pawhin ani chu ka hmangaih ang a, a hnenah. A hnenah ka inlar ang. Pathian thu pek, Pathian thu zawmtute chu Pathian an hmangaih avangin Pathianin an hnenah ka inlar ang a ti. He hallelujah! Keini vawiina ringtu tam zawk chuan Lal Isua rawn inlar tur te hi kan ngam lo maw? Lal Isua inlar kan beisei chu hring nun a ral hunin Lal Isua hmel ka hmu a tia thih veleh Isua hmuh tum. Ai! Chu lam a ni lo, thih hmain he khawvela kan awm chhung hian Pathian thu kan zawm a, kan phak ang tawk a, a thu kan awi khan he khawvelah Lal Isua hi rawn inlar dawn. Hallelujah! Chumi avang chuan alawm chutiang tui haltu chu Lalpan a zawng. Aisha! Chuan chutianga Pathian malsawm kan dawn a, rethei reng reng in awm lovang, mi in puk lova miin an puk ang cheu nga, in awmna ramah mal ka sawm ang cheu a, in hnenah ka rawn inlar ang, Bible in a ti hei, thuthlung thar a nih hi aw. Ka hming thianghlim in tihliau tur ni lo, min chawi mawi ang a ti. Chuvai eng ang tlukin nge Pathian thu awi a lo tul kan tih chuanin nimina kan sawi tawh ang khan, nizana kan sawi tawh ang khan thuthlungah khan a lo tel a ni kan ti ta a ni. Le min an sawi lo le. Pathian thu zawn pawimawhna chhan chu Tiring ve deuh ula hei kan than in awm ve deuh hei zawi set set e pi muanpui battery dawng in ang a in rawn in char khat a ni lawm min. Zawi sit sit thei tawk alawm, ti ring ve deuh ro. Pathian thu zawm pawimawhna chhan. Pathian thu zawm pawimawhna chhan. Thuthlungah khan a tel. Thuthlungah khan a tel. Aw, thuthlungah khan. Thuthlungah chuan engte nge awm kan tih chuan inremsiamna, agreement, condition awm dan tur, promise, thutiam chungte chu thuthlunga tel ngei ngei tur a ni. Pathianin pakhatna thu a thlunpui chu Adama a ni. Adama nen thun thlunga Adama chu engti a awm turin Pathian awm dan, condition, Pathian awm danin Pathian aiawh khawvela rawn manifesto, khawvela ai rawn awhtu atan Adama thlang hmasa. Hallelujah! Chutah chuanin chutianga Pathian awm dan a zir chuanin promise, Pathian thutiam sangriat leh zariat chuang hi Adama hnenah Lalpan a pe dawn. Subject khanna kan zir kha ni. Ama erawh chu Adama khan Pathian awm dan a zir lo chuanin a thu awih lo rah kha awm ve leh bawk tih kan sawi bawk kha mizanah. Chuvai Adama chuanin Pathian awm dan a zir lo chiah khan khawvel chu enge tih? Rah, thu awih lo rah a rawn chhuak a, khawvel chu anchhe dawng khawvel a lo ni ta. Van rap thla nun saruak lo ni ta. Chuvai Adama chu bawhchhiatna sual a thluk tak avangin khawvel chu anchhe dawngin lo awm a. Pathianin a pahnihna tu nge thuthlung a siampui leh kan tih chuan khawi nge thu kan thlung leh teng a tia a rawn thlang chhuak leh a, tu nge rawn thlan kan tih chuanin Noah nen thun thlung leh ta. Noah chu a ko chhuak a, Noah nen thun thlung a, Noah ka thu awi rawh a ti a. Tichuan thui awi chuan thutiam thu awi rah ka peng che ti. Hallelujah. Thu awi rah ka peng che ti. Chuai Noah chuan Lalpa mi te thlung a, Pathian nen an leng dun hmanzanah kan sawi tawh. Chung tiang chuan a thu awi rah Noah chungah a lo thleng a ni. Chipchiarin kan sawi tawh lawng. Mara chu chuti rual chuan a Noah pawh chu thu awi vek em ti la, a lo awi vek chuang lo a, a chhan chu thuthlung luiah khan thu awi reng khan thei la tlat lo a, thu awi lo rah a rawn chhuah ve leh ta a, Babel in sang an lo sak a, tawng chi hrang hrang hnam feeling a rawn chhuak ta, inthen hranna khawvel a lo chhuak ta, tichuan mihring rilru chu chapona in a khat a, thinlung tlang san in a khat ta, chu chu Noah thu awi lo rah khawvel a tui lo let ta a ni. Chuvang chuan chumi zawh chuan Pathian e hetiang hrim hrim chuan a tha dawn lo tiin Abrahama chu Lalpan a ko chhuak leh ta. Hallelujah! Abrahama nen thun thlung leh ta. Abraham, nang chu ka awm dan zirtu ni rawh, ka thu awi rawh tiin Pathianin Abrahama chu ko chhuak a. Thu a awi phawt chuanin promise, thutiam, thu awi rah Lalpan a pe leh dawn. Abraham chu Pathian thu awi a, Pathian thian a nia, chi tam tak thlah tu a tia, a hming a thlah zawng zawng ka ti ropui tia, malsawm tu piang mal ka an chhe lo tu piang an chhia ka lawng a tia, i thlah chuan khawvela hnam tin ka ti thaw veng ang tiin Abraham a thu awi vangin Lalpan thu tiam a. Mahse chutih lai chuanin Abraham a khan mihring a nia, thuthlung luiah chuan Pathian thu kha an lo awih vek sian lo vangin thu awih lo rah a seng ve ta. Chuai a thu awih lo chu enge tia an nupa in rem an ruat a, enge lo piang an chhungkua an buai. Hruai suh a ti a, i chhungte hruai suh a ti a, Lota leh a pa tera hruai thlalera a vah vaih tir. I chhungte Tumah hruai suh, nangmah chaw tia a ko chhuak khan a pa Tera leh a unaupa fapa Lota hruai ni lo mi? Chung chu an kalkawngah Haran thlalerah a ching ral a, chumi hnuah chauh chuan Abrahama chuan Lalpa malsawmna dawng turin Lalpan a hruai leh a ni. Pathian hming fan rawh se. Chuvai thu awih lo rah Abrahama khan a seng ve tho a nih chu maw? Le, dawtah nizanah khan kan sawi leh a, e thu awih lo rah chutia nih chuan khawnge tia Pathianin Aigupta saltang ho chu hruai chhuak a, Mosia hmangin thu a thlung leh ta. Mosia hmangin thu a thlung a, Israel fate chu thisen thianghlimin thu a thlung a. Chuanin chu a thuthlunpui zawng zawng Israel fate hnena Pathian a phut chu enge thu awihna? An thu awih chuanin thu awih rah engtin ramtiamah ka hruai ang? Rama thil than ei ang, inchhuak leh inlut chu mal ka sawm ang tiin Pathianin Israel fate hnenah thu a tiam a ni. Amaherawh chu pawi ta em em mai chu thu awi thei nizana kan sawi kha Aigupta ram atanga a hruai chhuah zingah khan thu awi taka ram tiam lut thei chu mi pahnih chauh an awm ta. Tu leh tu nge kan tih chuan Joshua leh Caleb an lut. A dang zawk erawh chu thu an awi lo vangin thlalerah Lalpan a ching ral ta a. Hei thu awi lo rah chu enge kan tih chuan Israel fate kha thu an thlung nan mahse thu an awi lo vai Baal an bia a, Asari an bia a, an phun nawi a, an luhlul a, an hel thin a. Chuan thu awi lo ra vai thlalera kum sawmli va vai tir a, Kanaan ram an lut lo a, a vua a, a thunun thin. Hei, keini te thu awi nge kan zir dawn thu awi lo. Thlarau bein Lalpan ngaihthlak ti rawh se. A dawtah chuan enge kan tih chuan thuthlung thuthlung luia thu a thlunpui nu nung ber chu tu nge kan tih chuan A hnuhnung ber chu Thuthlung Luiah chuan a hnuhnung ber thu thlunpui chu Davida, David Covenant an ti. Davida thu thlunpui. Davida, nang hi chuan ka thui awi anga, ka awm dan i zir anga. Chutiang ka awm dan i zir chuan en rawh, thu awi rah ka pe dawn che. Davida, i hming ka ti ropui ang. Hmelma hnehsakin i awm a, Lalram ka tung ding anga, i faten tempel an sak anga, Israel ram an nei anga, thlamuang takin an chawl ang a ti. Haw, thutiam chu eng maw? Promise chu eng maw? Davida hnena Pathianin a promise chu eng maw? I hming ka ti ropui ang, sawi ro le, Davida hnena. Sawi ro, min rawn chawm ro le, Davida hnena. Pathianin thu a tiam chu maw thu tiam maw thu awih rah a seng tur chu enge kan chuan pakhatna i hming ka ti ropui ang sawi zel ang i hming ka ti ropui ang hmelma ka hneh sak ang che lalram ka tundin sak ang che i faten temple an sak ang Israel ram an nei anga thlamuang takin ram chu a awm ang nimahsela chutiang thleng tur chuan ka thu i awi a tul Hallelujah Kan ram Kristian chu Zofa Kristian chu enge thu awih loh vak lem lo pawh Lalpa malsawm dawnna tluan em em tum hi nia. Thei lo. Fa nihna ringawt van kai nun ringawt khan malsawmna hi a rawn bawhawt hawk dawn lo. Chu chu Bible zirtir dan a ni. Tun tuma kan subject hi chu maw van rim kan nam vawng vawng tur hi nia. Hallelujah. Pathian chenna mun, Pathian chenna dwelling place of God, spiritual dimension, thlarau khawvel, spiritual ram an tia. Chulai kan thlen phawt chuan Pathian thu awih lo a thei tawh lo. Chumi chu kan zir mek a ni. Pawilo tla tla thia lo lo lu lo chu wang le ani chuan i han chhiar ho leng le min han zawr le Samuela pahnihna bung 23 changa chhiar ang le kan chhungkua ka hnenah a thlunga engkim fel leh tih nghet tlatin ka chhandamna kim leh duhthusam kim a chawr chhuah tir lawng maw aw chatuan thuthlung chu ka hnenah thlunga tih kha Davida a ni maw thu a thlung ta a chuvai thuthlung kan tih khan thuthlung luiah chuanin ran te beram te kel te bawng ten thu an thlung thin thisen hmanga thu thlun vek a ni kan hriat reng tur chu maw chuvain thuthlung kan ti han tih khanin Pathianin thuthlung chu engin nge siam thisen hmangin thu thlung thin thuthlung tharah chuan beram te kel te tul tawh loin Lal Isua thisenin thu a thlung thin hallelujah chuai Isuan hei hi ka thuthlung thar aw hei ka taksa hei ka thisen inai a chhuak tur chu min hriat reng nan hei ti thin lo hei hi ka thuthlung chuai thuthlung tharah chuan beram a tul lo kel a tul lo bawng a tul lo chung zawng zawng chu Lal Isuan ai a rawn awh vek dawn ani chu masen thuthlung luiah chuan Davida chuan thu thlung leh a engtin beram te kel te bawng te thisenin thu thlung a chutianga thu thlun tawn chuan Davida chu engti turin Pathian thu anga awm turin Pathian awm dan zirtu ni turin Pathian enge tia Pathian nung chang ṭawm turin Lalpan a ti Bible ah i chhiar ang le Efesi bunga chang khat chuti chuan a fa duh tak te angin Pathian awm dan latu te ni rawh u Saino leng chuti chuan a fa duh tak te angin Pathian awm dan latu te ni rawh u chuai zanin ah hian voina Pathian ina thua thlun pui tawh te reng reng chu thua thlun pui tawh te reng reng chu engti turin a awm dan a thu oi nun zir turin a ti hallelujah chuvain Davida chuan enge chak ber kan ti chuanin Pathian a chak reng kan duh e se lai dei wo Davida khan a thu oi zir khan enge Pathian a chunga lawm em nan chan ti chuan thu a chak ber kha enge ti chuan Lalpa chak reng hi Bible a kan hmu lawm hi han chhiar teng le Sam 27 chang li chhiar rual Lalpa hnenah thil pakhat ka dila chu mawlh chu ka zawng ang Lalpa mawizia hmu tur leh a biak ina thu zawh turin ka dam chhung zawnga Lalpa ina ka awm reng theihna tur chu Davida chuan engmaw chak a ka dam chhung zawnga Lalpa ina awm hallelujah Davida na chak reng chu the dwelling place Pathian chenna hmun a awm kha chak reng in thiam lemin kan ti le lok ngo man zana khan voi khat ka soi to hei hanen lok ula khoi lai nge Pathian chenna hmun kan ti kha helai thaler biak buka khan khoi lai ber Pathian chenna hmun ber kha so lam ber di di a bi ngom ve kha a va bui kha e khai o rina nu đấy à à môn thiang him wa lai to ber a min kha a nun na tharau a va mak ve hei ni nula po hei hi enge kha pon lam tual chuan helai kha enge kha mun thiang lim helai kha eng mo Davida chuan khoi lai om nge chak ber mun thiang lim bera tu nen tu nge om Pathian mawi zia mu tur chuan mun thiang hlim ber the dwelling place of God hallelujah a chak ber chu helai om helai chu enge piang thar to pon lam tur chu hei helai mai cham ania thisen a in thoi na nia piang thar to khovel in ala ti buai thei soi na ni lo mi kha hanen ula a chung khu om em helai hian om lo turo fa kan chu chu mi om zia chu Maicham a awm a, kutsilna a awm a, helai maicham ah chuan Biram te bawng te thisen in an inthawi a, chu chu Lal Isuan keini chu chung zawng zawng tul tawh lo Lal Isuan thisen in min thian thianghlim a, tichuan helai chu silfaina a nia, chumi a awm ta zia chu kan kut kan ke te hi Pathian thu lo a kan tih bawlhhlawhna zawng zawng silfaina a nia, Pathian thu hmangin emaw aw thlarau Pathian thu hmanga insilfaina, Pathian thu in kan nun hi a silfai leh tur a nia. Chuan chumi awmzia tak chu piangthar tawh ni si, he pawn lam tualah chuanin awmzia tak chu a chung khuah a awm lo. Chutiang chiah chuan fa nihna kan chan tawh hnu hian he kan lei taksa hi khawvel thilin la la ti buai thin a sawi tumna a ni. Fa nihna chu kan chang tawh, mahse langin kan lei taksa hi khawvel nawmchenna zu leh sa maw sum leh pai materialism in kan nun hi a la ti buai lutuk a, chumi sawina a dawt leh chu hmun thianghlim hmun thianghlim chuan enge kan tih tih chuan a hmun pathum a awm a menorah khawnvar halna taksa rimtui halna nia hemi awmzia tak chu Khawvel thilin min tihbuai tawh hnuah hmun thianghlim kan va thlen chuan tuman kan nun min rawn tibuai tawh lo, sum leh pain min rawn tibuai tawh lo, khawvel nawmchennain min tibuai pha tawh lo. Mahse min tibuaitu ber chu kan rilruin min tibuai. Awm mai mai pawh hian khami ka sawi kha a lawm lo aniang a, khatia ka tih kha a, a lawm chiah lo aniang a, ui kha kha lo sawi lo ila tha tur nan vawiin chu min en rum deuh, Vawiin chu min be tha lo deuh tih vel an ti leng a han ngaihtuah chu ui a hreawm lutuk ka ti lawm leh lo niang a ti ta reng mai mahni awm mai mai pawh a ti mai thiam loh min chan tir tlat tu ngaihtuahna sual a lo lut hei hmun thianghlim chu a chung khu awm tiraw khawvel thil in a ti buai thei tawh lo khawvel nawm chen nan a ti buai thei tawh lo Mahse langin tu nge ti buaitu ama chhung muril atang khan buaina lo chhuak. Tisa dan leh thlarau dan en sual a ka tih chuan tiang em a thil tha tih ka tum a ka ti leh si lo tih vel kha ama khan a buai em em a. Sero le Pathian ka hre reng a. Pathian ka hre reng a. Ka buai thin. Ka buai thin. Ka ngaihtuah. Ka ngaihtuah. Ka thlarau pawh. Ka thlarau pawh. A chau thin. A chau thin. Ei ha lai mi ti tra. Mahni ngaihtuah mai mai pun kan chau thei. Kan rilru bawlhhlawh lutuk kan ngaihtuah na vak tam lutuk han hmuh chian mai chu ei Lalpan min la pawm mai awm ngem le ti kan tia a hnungah kan bek dawn a ama lam kal pawh kan peih tawh lo Lalpa nen intawng tlak pawh kan ni lo kan tia he lama a thenkhat chu an kir leh thin thlarau beng Lalpan ngaihthlak ti rawh se chuvangin helai hmun thianghlimah chuanin Rilru chhung mu ril mahni a buaina nia. Hmun thianghlim ber va thlen tawh chuanin Pathian spiritual realm an tia, thlarau khawvel a nia, Pathian chauh a lal tawh a, Satan-an a ti buai pha tawh lo, thlarau thianghlimin a awmpui a, boruak a awm a, vantir kohin an veng a, Lalpa nen an intawn a, Pathian ziain a luah khan, Hallelujah! Chulai hmun chu Davidan a chak ber chu Lalpa mawizia hmuh leh a biakinn a thu zawh a ni. Ah. Lalpa khawvel in ka nun min ti buai tawh suh se ka rilru ngaihtuahna pawn min ti buai tawh suh se nangmah hnenah chauh the presence of God Hallelujah Hallelujah Amen Mino chu le sakhi lui te tui chak a a tho huam huam am hian Lalpa ka nunna hi nangmah chakin a tui hal a ni aw Pathian chak Davida chuan a chak ber chu Pathian present Pathian awmna hmun spiritual realm spiritual dimension thlarau khawvela Lalpa nena awm dun kha chak ber Pathian min fain rawh se. Maro chu hemi va thleng tur chuan khawvel thil tlansan a tul. Rilru bawlhhlawh tlansan a tul. Chumi nuah chuan thlarau khawvel an cheng thin. Ai ropui. Chu chu lam kan goal ber chu maw tun ṭuma ka goal ber chu helai hmunah hian kan cheng reng kha Lalpan a duh a. Helai hmuna kan min a chen tawh chuan maw a ngaihtuahna te thianghlim a, sual lamah a ngaihtuah lo a, a thin ur duh lo a, a fel lohna a lawm lo a, mahni hma a sial lo a, aw a insum thei a, a dawh thei a, Hallelujah! Nang na in a ngam lo va, khawvel thil in a ti buai tawh lo, a nun hi hmangaihna in a chhung khat a, Pathian zian a khat a. Isak nam te zai kha chu ka duh sin le. Chuvai mi hla hla kha nang nen chuan khoi hmun na pawh nang nen chuan engtiang pawhin nang nen chuan vanram a chang thin. I ko thla ve dawn em? Hallelujah! Hallelujah! Pathian nen Pathian chenna hmun kan siam dawn lo mi the atmosphere Pathian boruak kan awmna hmun apianga Pathian chenna hi kan ko thla thei a ni. Chu chu lawm David-an a chak ber a. A lo chak e. Mahse keini ho chu tuna kan Zofa Kristian ho chu enge kan chak thi vel hi van kai. Anga tinge vanah chuan in elrelna awm tawh lo, tui hal awm tawh lo, kan inrem vek dawn ti ta reng mai. Chhan chu enge khawvela kan inrem dawn lo ti ta reng mai. Chutiang tur a ni ngai lo. Sawrah le vana min an tih angin leia min ti rawh se. Vana mi ho ti tura leia ti tur vana mi ho thil tih leia ti turin nang leh kei hi Lalpan min thlang. Hei, i ko tha ve dawn em? Heavenly on earth. Vana thil tih zawng zawng hi leiah hian nang leh kei hian kan ti dawn a ni. Chumi atan chuan alawm Lalpan min siam a. Davida hian a chak e Lalpa nangmah mawi zia chu chu lam tunlai ka tunlai ka tui ber ni maw tunlai ka tui ber chu helai dwelling place of God helai Pathian chenna ringtu ni tin a chen hi ni. Sawi rawh le, thufing te. Bung 27. Chang 23 mi kha ka sawi sual leh da. Bu 23. I thinlung in mi sual lo suh se. Nileng in Lalpa ṭin awm zawk rawh. Lawm an awm ngei dawn sia. Sawi nawt leh ang le. Thufing te. Bung 23. Chang 17. 18. I thinlungin mi awl mi sual aw suh se. Nilengin Lalpa ṭin awm zawk rawh. Lawm an awm ngei dawn si a. I beisei chu tih bo in a awm lovang. Chu i thinlungin mi sual lo su se tih chu he taksa chu he da piangthar tawh taksa khawvel in a ti buai. Marawh chu khawvel in a Taksa a tihbuaina tlansan phawt ang, khawvel thilin a tibuai lo, nawmchen nen a tibuai tawh lo, zuk leh hmuamin a tibuai tawh lo, ruihtheih thilin a tibuai tawh lo, eng nge tibuai? A thinlung bawlhhlawhin a tibuai. Chumi chu i thinlungin mi sual a suh se tia mi thil tihsual kan aw lo a, rilru thianghlim kan neih chiah khan engmaw presence of God, Pathian hmaah kan thleng dawn. Isua Mathaia nizanah ka sawi sual palh a, Mathaia bunga chang riat thinlunga thianghlim te chuan eng a thawl e? Pathian an la hmu dawn si a. Tumaw an hmuh dawn a? Pathian an hmu dawn. Tuten? Thinlung a thianghlim ten dan zawmtu te ti lo. Dan sawm thupek zawmtu te sawi lo. Thupek zawm leh rawh Pathian in ka hmu che a ti lo. Aw vawinia dan sawm kha zawm rawh a ti lo. Dan sawm zawng zawng thupek zawng zawng khang zawng zawng zawm theihna khaikhawmna chu thinlung a thianghlim. Hallelujah! Mathaia bunga lawm a sawi a, thinlung a thianghlim te chu chuvain Davida khan Pathian a chang mai ni lo, Pathian rilru ang a pu tlat. Thu awih mai ni lo chu i siang le tirhkoh te thil tih bung 13 chang 22 Davida Davida Josiah fapa ka rilru ang pumi ka chhar ta ani chuan ka duh zawng ang apiang a tiang Davida chuan tu rilru maw put a Pathian rilru a pu chuvang chuan lo Pathian nena len dun kha chak reng hallelujah hallelujah Zanah hian unaute u chuvain keini pawh thinlunga thianghlim te chu Pathian present chuvain vawiina kan thlak hlel ber chu kan awmna hmun apiangah Pathian chenna hmun Pathian rorelna hmun kan pawt thla thei ni. Davida kha chuvang lam Davida khan Pathian a tih lawm em em na chhan chu um ha a tih lawm em em na chhan chu Pathian a chak reng pahnihna ah Pathian rilruang a pu ropui ka tir chak na tih khan han sawi leh lawk ila i Zofate zingah maw Lal Isua nena intawn chak ngawih ngawih tam tak sawi tur a awm a, chung zinga tunlaia Pathian mi hmana ka sawi uar duh chu Frederick-a hi a lehkhabu kha ka chhiar a, mei al thil ti thei tih lehkhabu kha ka lo chhiar a, a hnung lamah khanin Pathian a chak zia leh Lalpa nangmah hi ka chak em che, khawih ka chak che tih. A chutiang chuan lawm ropui mi an lo chak a, Lalpa i awm chiang a ni tih hi khawih che ka chak a ti. An lo chak tak a ni. An chak alawm. A keini chuan Pathian chak lam ni lo. Lal Isua nena intawn chak hi kan var var pawh tha ve khawp mai mahse chak lo reng. Enge chak? Hausa kan chak a, ropui kan duh bawk sia, lar kan duh bawk sia, thil ti thei ber ni kan chak vel a, khawvela a ber ni kan chak a, chutiang chu maw khawvel mite tih dan a nia. Pathian mi tak tak chuan he leia awm chhung ngeia Lalpa nena intawn an lo chak. Zan laiah ka kal a, tawngtaina tlangah khan lut a, tawngtai chawkidar Tawngtaina tlang vengtu chawkidar nen chuan kan hmel hriat tawh lutuk a, dil pawh a tul tawh, room ah kan lut rawih mai a, ka tap zui lalpa zanin chu khawih che ka chak a ti. Tah chuan in tawngtai nasa lutuk a, Pathian min khawngaih a rei tawk tawh bawk a, mah ka beihna rei tawh bawk a, mah ka zawnna rei tawh bawk a, tah chuan in le Pathian khanin mi rawn khawih ta tel ang, mi rawn khawih chiah ka thal tawp electric nina min shock ang chuan ka thal tawp mai nia. Lalpa la tawk lo voikhat ka khawih chak leh che ti. Ran khawih leh voi thum thleng ka dil a ti. Chuta tang chuan kan nunah hianin Pathian hi a awm chiang a ni, a power khan min thuam a ni tih Lalpan min hriat tir a ti. Pathian ropui rawh se. Min han lo chak alawm. Bible chhiar te an va peih ve kan ti hi maw peih ringawt a ni lo. Amah nena intawn an chak alawm. Van nuai sum tleivar a tawngtai a chak lutuk a Pathian nen intawn a chak vel thuk a a mu thlu zel bawk sia ti ngaihna awm lo tia thingkungah lawn a thingkungah ka mu thluk leh ka tla thum tawp ang a ni mai a pui ve re re ni aw khatiang khan min an lo bei alawm. Tleivar a duh ve sia mut a chhuak zel sia tih ngaihna hre thingkung chungah ka tawngtai dawn a ni. Tunhma a mi chu ka tluk lo viau ngam lo chu tleivar tawngtai inrin zan hi chu ka tleivar tawngtai zan a nia. Inrin ni tuisik hlir ringin Inrinni re re tui sik chauh in tur tih kha ka lo in thutlukna ka lo siam a, chuan inrinni zing leh tlai chaw nghei tur chuan inrinni zan tleivar tur tih kha ka in pe tawp a ni chu tun hma chuan rawngbawl ka chhuah hma in maw Pharopui rawh se mahse ka lo kei chu ka lo dil thiam lo Lalpa khawi chu ka chak tih kha ka lo dil thiam ve lo lo ti ve lo chu tlem chu ka ziam deuh a mahse a thu ah min pe ve thung hallelujah a thu hi Lalpan min pe nasa em em a tunin maw Pathian hian a thu min pe nasa ania pe tak a ni camping subject min pe sual thu a bul atang ren min pe tisa dan leh thlarau dan ringawt pawh kar hnih daih vel ka sawi thei ang chutiang rilru chanchin sawi leh rawh min ti se kar khat hi chu a thei var var a thlarau thianghlim sawi rawh ti se kar khat hallelujah a Pathian hi van thu hi van hausa tak chutiang chu Lalpan a thu kha min pe nasa lutuk a nih chu An peih phak te chuan ti sar sar mai ka ti mai. Engtiang chan chiang nge ngaihthlak paih tih kha ni mai ka ti. Lalpa ropui rawh se. Chuan Davida ya Pathian hi a lawm em alawm engvang maw ama awmna hmun a chen reng a chak alawm. Chutiang mi chu Lalpan min pe rawh se. Tun tum rawngbawlna atang hian Lalpa i chenna hmunah hian nitin awm ve ka duh. Spiritual dimension an ti maw? Thlarau chenna khawvelah hian keini chu khawvelah awm mah ila Pathian mi kan nia vai Pathian nena leng dun tur kan ni. Kan awmna hmun apiang kha Lalpa chenna kha a thleng zel tur a ni. Keini chu thenkhat piangthar chu an kalna piangah mi an tluk phah zel. Chutiang chu kan ni lo tur a ngai lo. Chuvang lo vawiin ah hian Pathian chenna hmun, Pathian awmna hmun atana buatsaih te kan ni. Chak phawt rawh. Chak ve phawt rawh. Thlarau Thianghlim mai a mi dang tih a hlau e. Lalpa, Davida kha thil a tih sual a, marawh chu a hlauh ber chu Thlarau Thianghlim kha a tlansan anga Thlarau Thianghlim pawlna thar kha a chang lo ang tih a hlau ber. I Thlarau Thianghlim pawlhlimna kha min pe leh rawh tiin a tawngtai ngawng ngawng a ni. Hei thu te hi chhiar ang le Sam 51 chang 11 Keman ka rawn chhiar mai ang aw Sam 50 lo lo bai hat chiah lo deuh nia min rawn zawm mai dawn nia. Khawngaih le, Aw Pathian, keimah ah hian thinlung thianghlim tak siam la. Kha han ti reng deuh lo, ka kaw chhungah hian thlarau dik tak siam thar leh ang che. I nen ata hi mi paih bo suh la. I thlarau thianghlim hi mi lak sak suh ang che. Hallelujah. Hallelujah. David an a hlauh ber chu thlarau thianghlim mei mit. Thlarau thianghlim ti lungngai suh. Thlarau thianghlim ti vui suh. Thlarau thianghlim sawi chhe suh. Thlarau thianghlim dodal suh. Ka la sawi lo tiraw Bible ah khan. Ah, zan chu ka oi zan chu ka rei deuh mai thei ni a. A pawi lo maw? Lo mu mek chu tiraw a tha mang e aw. Eh, tlaivar pawn ngaithlak pawh pawi lo maw? Hmm. Hmm. Thlarau Thianghlim ti lungngai suh ti mit suh tih lai te kha ka rawn entir duh lawk chauh a. I han sawi ve reng reng sawina hun pawh ka nei vak lo e duh angin i sawi subject hi maw a vai vai hian sawina hun hi hmun hi ka la nei lutuk lo a. USA angah phei chuanin hun hi a teh tlem lutuk avang hian kan subject nei pawh hi kan sawi vek hman lo maw. Khawngaih tak in sawi ang le Thlarau Thianghlim Thil tih theihna tlakchhanna te maw a kha chhan chu Thlarau Thianghlim kan thil tih theihna kan tlakchham fo thin a chuan chu engvang nge tih chuanin Thlarau Thianghlim kan lo sawi chhe thin. Ni lo mi? Sawi rawh le, Thlarau Thianghlim sawi chhe suh. Thlarau Thianghlim dodal suh. Thlarau Thianghlim ti lungngai suh. Thlarau Thianghlim mei ti mit suh. Keini mi kan kawm tam poh leh Thlarau Thianghlim a vui ni mai. A tawngkam chhuak pakhat ringawt ah pawh Thlarau Thianghlim hi sai an tlan bo vek ni lo mai thi tur. Kan tawngka chhuak re re hi Thlarau Thianghlim a lawm nge lawm lo tih pawh kan ngaihtuah lo re. Min rawn zawm lo tawh le Kolasa bungli chang ruk mitin engtia chhan tur nge tih kan hriat theihna turin kan tawngka chhuak chu chia al khawngaihna tel ni rawh se. Engmaw kan tawngka chhuak chu Ani le kan tawk dawn a piang chi kan val dawn a ni. Ani lo, ka lai chi al ti kha maw Thlarau Thianghlim sawina. I tawng ka chhuak kan tawng ka chhuak a Thlarau Thianghlim chi al ni rawh se. Chu chutia ni lo chuan Thlarau Thianghlim i sawi chhe thei, kan ti lungngai thei, kan ti vui thei. Ah, hei, han en ila kan kan then ka chu an mit meng reng reng tang pawh Thlarau Thianghlim pan ngam. Ka in vel hian Thlarau Thianghlim mi zia hi kan lo zir tlem lutuk avang hianin a vui nge vui lo nge kan ti lungngai nge lungngai lo tih pawh kan inveng chuang lo kan duh duh hi kan sawi chhuak pawp pum. Davida chuan engmaw Thlarau Thianghlim hi a mei hi a mit ang tih hi a nunah a hlau ber. A tawng kha chhuak kha chi a al. Sawi leh lo le FSC. Tiring ro FSC. Bungli. Chang 24 atanga 32. Thu tha lo reng. Inkan chhuak suh se. A tul ziang zela. Siam tha turin. Thu tha apiang. Chhuak zawk rawh se. A ngaithlatute tan khawngaihna lo nih theih nan. Tin, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh u. Tlanna ni ah chuan amah chhinchhiah awm kha khakna te, thinurna te, tauhna te, anna te, sawichhiatna te bansan in awm sela. Sualna zawng zawng nen tiin inkhawngaih tawn a, lainatna neiin awm ula. Pathianin Krista ngaidam cho angin in ngaidam tawn rawh u. Engmaw thu tha lo reng in kan chhuak suh se khakna te thinurna te tauhna te anna te aw thlarau thianghlim mi zia man tak tak tan chuan tuna ka tau hi a rem an tau te tau hi rem vak lo hallelujah a thinur thut thut te rem lo ani chu thin but tu te nei a ti khan a thin a ura an buan buan a re le mai ti a an zo chu re ang chu an zo hnu re lo chu ni leng chuan paih bik dawn pi muan pui pawh ti khan a ti nak nak a ani hi tha ania nakin a rawn tluak leh mai a ni a tih tur zawng zawng tih zawh vek te chuan ni reng ang chu a pawi ber zawk chu kha kha chu dam mah se langin a pawi ber zawk chu mihring lam ai mah khan kan min haw lo pawh ni mai thei maw serious an la lo pawh ni mai thei thinur lam an lo la lo pawh ni mah sela a pawi ber zawk chu keimahni min pawl hlim tu min thlamuan tu thil tih theihna thlarau thianghlim kha kan chang lo ang tih hlauhawm Thlarau Thianghlim nei reng chung si hian kan ti lungngai thei. Chu chu Davidan a lo hlauh ber a ni. Hallelujah. Mila tiro zan zan khat vel zero dek chu. Alo no kha kha tok hri mai ro se. Ni lo mi Davida lungai a hlauh ber chu Thlarau Thianghlim ti mit su. Thlarau Thianghlim ti mit ti lai te hian unau te I keini chuanin tu emaw in kan thlarau chan hi min rawn ti mit tur anga ngaihna kan nei kha kha an ni lo. Mei alh lai tuin kan va thea a mit buara in kan va khua a mit khatiang ang khan thlarau thianghlim kha mi mi pakhatin emaw tuin emaw Min rawn tih mit sak tur ang khan ngaihtuah lo tur a ni. A ti mittu chu midang an ni lo, nangmah leh keimah. Chu chu a mih theihna chu eng nge tia khawngaihna sawtpui zawnga kan hman loh hian a mit. Pathian khawngaihna thuthluanpui reh reh hian Thlarau Thianghlim an ti mit. Khawngaihna chuan a siam lian thei a, khawngaihna chuan hna a thawh tir a, khawngaihna chuan ti lo thei lo turin a nun a hruai thin. Pathian hming fakin awm rawh se. Chutah tak chuan Thlarau Thianghlim a lawm thin. Ah, chuvangin khawngaihna chu engmaw? Aw, tih chhuahpui eng ti turin Pathian nena inpawl nan tawngtaina kan hman tam te, Bible kan chhiar tam lo te, tawngtaina kan hman tlem te, Pathian mite nena inpawl hona kan kal lo te, thlarau chaw kan ei lo apiangin keimahnia thlarau thianghlim mei kha a lo mit thin a ni. Khawina sawtpui zawk a hmang lo tu te reng hian thlarau thianghlim chu nei mah sela maw unau te u thlarau thianghlim nei reng chung si hian an mahni ah khan thil tih theihna nei lo a chhan chu an che chhuak tlat lo a thlarau beng lalpa ngaihthlak tir rawh se ai sawi tur va tam ta chu mai Davida khan e lalpa thlarau thianghlim min chhandam hlimna kha min laksak suh min ti mit sak suh tiin Pathian hnenah a dil ngawng ngawng a ni. Chu chuan Lalpa lung a ti awi a ni. Hallelujah. Kan kan subject ngai lut leh lawk ang. Davida Pathian chungah a lawm em em mai ni. Chuvang chuan a lawm em avangin Davida chuan Pathian a tih lawm em avangin Davida i hming ka ti ropui ang. Serale Davida chungah Pathian a lawm a. Pathian thu a awi a. Pathian a chak reng a. Pathian rilru ang a pu a. Thlarau Thianghlim a chak reng a. Chuvang chuan thutiam, Pathian thutiam, thu awih rah chu Pathianin Davida a tiam angin a chungah thlen tir a ni. Chhiar ang, i hming ka ti ropui ang. Hmelma ka hnehsak ang. Lalram ka tung ding ang. Chhiar ang ule. Chronicles pakhatna bung 22 chang kua atanga chang sawm. Ngai teh, fapa i la nei anga, ani chu remna duh mi a ni anga, a vela hmelma te zawng zawng lakah chuan ralmuanna ka pe ang. A hming chu Salamona a ni anga, Ama chhanah chuan Israel ho ralmuang leh thlamuang takin ka awmtir ang. Ani chuan ka tan in a sa ang a, ani chu ka fapa a ni ang a, kei a pa ka ni ang, tiin Israel-te chunga ka ti nghet ang, tiin Lalpa thu ka hnenah a lo thleng a ni. Chhiar chhun zawm ang, Samuela pahnihna bung sarih chang riat atanga chang 13 chuvangin ka chhiahhlawh Davida hnenah sipai heti hian a ti a ni, Beram tlanna hmunah ta i beram veng Israelte chunga hotu atan ka la che a, Tin, i kalna apiangah i hnenah awm zel a, i hmaah chuan i hmelmate ka ti bo zel a, leia mi ropui takte hming ang hming ropui tak ka siam che a. Chu bakah chuan ka mi Israelte tan hmun ka ruat ang a, anmahni pual hmunah an awm ang a, an insuan tawh loh nan anni chu ka phun ang a. Tun hma ang khan suahsualna faten an ti re thei tawh lo vang a, ka mi Israel-te chunga roreltute ka ruat lai ang khan ni tawh lo vang. Tin, i hmelma zawng zawng lak ata hi ka chawlhtir ang che. Tin, chu lo rengah pawh Lalpan chhungkua chu a dinsak ang che tih a hrilh bawk che a ni. I ni a kina i pute hnena i mut hunah chuan i hnua i thlah i rila rah tur chu ka tung ding ang a, a ram chu ka ti nghet ang a, ani chuan ka hming atan in a sa ang a, tiin a ram lal thutthleng chu kumkhua atan ka ti nghet ang. Hallelujah! Hallelujah! Pathian chuan a thutiam a hlen thin a ni. A thutiam a hlen thin. Promise keeper a ni. Tute hnena Pathian awm dan zirtute hnena ama chak a tuihaltute hnena ama thu zawm chaktute hnena a thutiam Lalpan a thlen tir thin. Mahsela chu thutiam dawng ve thei tur chuan keini ho hian A hmasa berah chuan Pathian kan chak ve chu tul ang chu. Ah, lo ro ti zo lo lo phawt ang. Chutiang chu Pathianin Davida hnena thutiam chu hlen mah sela, thuthlung hluiah chuanin thu an lo awih zik tluak vek thei lo a. Chuvang chuan Davida chuan a ti pawi em em chu. Hanenula, Pathian thu awih zawm lo pawina Davida chuan Pathian a chakna chungin, Thlarau Thianghlim a chakna chungin thu awi lohna a lo nei a. Enge a tih pawi em em kan tih chuan thisen a chhuah tam, uirenna sualah a tlu, chapona in a man ni lo mi kha. Kha Davida nang chu thisen i chhuah tam em avangin nang chuan temple i sak lovang. Chu thuawi lo rah chu temple a sa thei lo. I fapa Solomon a chona sang ti. A thuawi lo vang. Pahnihna, uirenna sual, Betsabe laka a lo chet sual avangin enge thleng ta? Chu a thil tih chuan a inchhungah buaina in a khat ta. I inchhungah chuan buaina thleng ang a ti. A thuawi lo rah. A tam tiraw a buaina kha. Ka rawn bawl tan tir a ka sawi tam pawl a ni maw. A dawt leh chu engmaw chapo na in a man engmaw chhiarpui nei suh. Setana chu va kal a, Davida sipai engzat nge i nih? Raldo mi engzat nge i neih? Engtiang khawpin nge i lo ropui tawh hi i hre chak lo mi tiin Davida chu Setana'n a va bei a. Joab-a a sipai huaisen a ko a, chhiarpui vawn min va nei rawh a ti a. Ka pu, tuna i thil tih tur hi a dik lo a nia a ti a, ka thu alawm a ti a. A nei ta chiah mai chu Davida kha chapona tlangah, thinlung tlang sannaah, a sang ber, a ropui ber nih duhnaah khan Pathian kha a lo hlehkhalh palh a, chu chuan Pathian thinur a tawng bawk a. Sawi le, Israel thlahte zingah Israel thlahte zingah min chawimawi tur a ni. Min chawimawi tur a ni. Ka hming thianghlim hi Ka hming thianghlim hi in tihliau tur a ni lo. In tihliau tur a ni lo. In Pathian ni tura In Pathian ni tura Aigupta ata Aigupta ata hruai chhuaktu cheu chu ka ni. Hruai chhuaktu cheu Kei hi ka ni. Kei hi Lalpain Pathian ka ni si a. Lalpain Pathian ka ni si a. Leviticus bung 22 chang 31 33 ah ka hming thianghlim hi in tihliau tur a ni lo. Kei hi min chawimawi tur a ni. Chu Davida chuan engmaw amah chawimawi a duh ta. A hming a ti chhe ta tiraw, a hming a ti hliau ta. Ringlo mite hnenah, midangte hnenah ka hming i ti hliau a, chuvang chuan i inchhungah buaina a chhuak ang a, ramah hri a len ta. I chapo avangin, aw ropui duhvai, i ram chhungah hri ka len tir ang a ti. Davida hmelma um ngei duh a, i ram a ṭam tlang ngei duh a, hri len tir a ti. A chhan chu a thu awi lo vang a ni. Enge thlan kha? Hri a leng tiraw? Ni engzat nge len kha? Ai. Davida kum thum tlam tlang ngei duh a, thla thum hmel main um ngei duh a, ni thum hri len tir a ti a. Enge thlan kha? Ni thum hri a leng tiraw? Mi engzat nge thi? Sing sarih. Ha, ni thum ah sing sarih a ti. Covid rei lo te leng kan chi ai ni a rap thlak a nia. Chuan hei han en ula han chhiat re re teng u helai te hi Samuel pahnihna bung 12 chang 14 chuvang chuan khandaih chuan chuvang chuan khandaih chuan i chhungte chu a kian sam tawh lovang nang chuan mi ngai nepin hit mi Uria nupui chu i nupui atan i chhusak ta si a Lalpa chuan heti hian a ti a ni ngai teh nangma chhungkaw zing atang ngeiin I chungah thil tha lo ka lo chhuah tir ang a, tawk e, a ti tiraw? Kha nang chuan a ti, min ngai nepin a ti tiraw? Ka hming i ti hliau a ti, ka hming i ti hliau. Sawi ang le, helai thusawi te hi amah erawh chu ti atang hian chhiar ang, amah erawh chu he i thil tih hian Pathian sawichhiatna remchang tak Lalpa hmelma te tan i siam avangin naupang i laka piang chu a thi ngei ngei ang. Sawi lo le, min rawn zam lo, he i thil tih hian min sawichhiatna remchang tak Min sawi chhiatna remchang tak. Tuna ka thil tih hian. Tuna ka thil tih hian. Pathian hmel ka tih hem chuan. Pathian hmel ka tih hem chuan. Ayo, hlauhawm dawn ti. Pathian fa ni tawh, Pathian hmel kan tih hem a, Pathian hming kan tih hleuh chuan a pui lutuk. Thlarau beng min ngaihthlak ti rawh se. Davida hei thil ti hi maw min ti hliau ka ming i ti hliau a ka ming i ti chhia. Lalpa ka thlarau i ta ka rilru leh ka taksa lei vai vut a siam hi chu duh duh ka ti thei. Zirtirna hlauhawm tawp khawk a ni. Lalpa ka thlarau hi chhandam a ni tawh, tengmah na tibuai thei tawh lo, van mi ka ni tawh, van nun ka nei tawh, sualin a khawih thei tawh lo, a dik, amaherawh chu Pathian ming ti hliau tur chu lei vaivut a siam, pawn lam mihring hian Pathian hmel a tihchhiat a, Pathian hmel a tihhliau a, Pathian hming a tihchhiat chuan chumi chi turah chu kan seng dawn a ni. Thuthlung thar a nia vain kan seng lo tur a ngai duh su. Lalpa chu themthiam lutuk. A hmelchhia tur ka phal lo, a hming chuaian ka phal lo. Ka engkima engkim chu Lal Isua chauh hi a ni. Lal Isua hi aw a mawi ber e, hing lukhum min phuar vel mahsela. Lo i han ti lawk teng e, a hmelchhia tur ka phal lo tih te kha. A hmelchhia tur ka phal lo, a hming chuaian ka phal lo. Ka engkim a engkim chu Lal Isua chauh hi a ni. I taksa in Pathian chawimawi rawh an ti a, kei ni chuan taksa Pathian chawimawi hi Pathian lam ringawt hi maw kan ti a, fak te tawngtai te inkhawm te ringawt maw Pathian chawimawi kan ti a, unau kan taksa in Pathian thu kan awih loh hi lawm. Ka chhandamna bo thei lo tih te hi chu unau vawinia hian maw theology zawng zawng pawha chhandamna chungchang fiah eng anga thlarau chhandamna sawi fiah viau a rilru leh taksa Pathian tih tura inzirtir lo hi a hlauhawm lutuk a hlauhawm lutuk hlauhawm lutuk hlauhawm lutuk Chuvang chuan ka hmel i ti hliau ru avangin i laka nau piang chu a thi ngei ang. I chapo avangin nang zawngin thisen i chhuah nasat em avang indo i uar em em a, lei chungah hian ka minmawh thisen i chhuah nasat avangin ka tan i nisa lo vang. In sak a phal lo. I chapo avangin Israel thlate zingah hri ka lentir anga ni thum hri a lentir ta. Thlarau bain Lalpan min ngaihthlak ti rawh se. Davida Pathian ang rilru ang pumi Pathian chak reng Thlarau Thianghlim mei mit hlau khan thuthlung hluiah chuan Pathian thu a lo awih vek thei lo. Mahsela chanchin lawmawm em em chu chuvangin thuthlung hluiah chuan a thu an awm reng thei lo avangin ama thu a kan awm reng theihna turin thuthlung thar Lal Isuan a rawn buatsaih ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Thuthlung tharah Lal Isua rawn piang ta. Lal Isuan thuthlung hluiah kha chuanin beramte kelte hmangin thisen in an thawi a. A thu an awm reng thei lo vai. Eng pawh ni sela ka thu an awm reng a, ka dan an zawm a, ka thu an zawm theihna tur chuan eng pawh ni sela Isua ka fapa mal nih chuan ka zuk peng a a ti a. Isua chu rawn kal ta. Isuan thuthlung thar a rawn siam ta. I chhiar ang le Hebrai bungria chang sarih thuthlung hmasa chu soisel bo ni se thlun non a ngai lo tur Korin pakhatna bung sawm pakhat chang 25 chutiang bawka zanriah ei zawh a no pawh chu a lak a he no hi ka thisen thuthlung thar chu a ni in in apiangin min hriat reng nan hei hi ti thin rawh u a ti kha Lal Isuan thuthlung thar a rawn siam ta. Eng atan? Ama min siam tupa siam chhan ang taka he khawvela a ropuina leh a thil tih theihna chu kan po kan pho chhuah Pathian nungchang mawi tak chu heavenly on earth vana min an tih kha leia min kan tih ve thei tawhna turin thuthlung hluia a policy thuthlung hluia a enkawl dan ni tawh lo Thuthlung tharah chuan amah Isua chu rawn kal a, ama thu anga kan awm theihna turin a nun min pe ta a ni zawk. Hallelujah! Hallelujah! Chumi tur chuan Lal Isua chuan engmaw min zirtir? Lal Isua nungchang kan en khan a thih thleng rakin a pa thu a awih. A pui e! Vawi khat mah a pa thu hi a nial lo le. Thi thleng rak a thuawi thei Lal Isua. Chuvang lo thuthlung thar a rawn pian a. Eno, a thupui ber chu maw Lal Isua khan han en ula. Isua le Johana. Bungruk chang 38. Mahni duhzawng ti tura. Vana ta lo chhuk ka ni lo a. Pathian duhzawng ti tura. Van ata lo chhuk ka ni. A pa duhzawng ti tura lo chhuk a ni. Van a min an tih ho zawng zawng kha Lal Isua chuan khawvel a rawn ti eng atan vawiina a fa ho zawng zawng khan tih ve thei dan. Hallelujah! I hre lo le. Hana bungli chang 34. Min tirtu duhzawng tih leh. Min tirtu duhzawng tih leh. A hnathawh zawh hi. A hnathawh zawh hi. Ka chawtui ber a ni. Ka chawtui ber a ni. Nimahsela. Nimahsela. Keini. Keini. Chak zawng chu. Thlarau. Thih hunah. Ti zo ro thlarau. Thih hunah. Van kal tura. Dah a. Leia kan dam chhung zawng. Mahni duh zawng ti. Chu chu lam kan lo inzirtir a le. Lal Isua theology pawh ni lo. Pu Mawi thi hunah chuan i kal dawn em te kawmthlang pa kal che ka chiang e kal tur vek a in ngai tha le ah chuan Lali chuan min hnu chhuah chu a pa duh zawng a ti zo ang chiah hianin tu pawn min zui duh chuan mahni inphatin min zui rawh se ti chuvangin Lali Isua hian maw Thi thleng in pa thu a zawm alawm. Hanen lo a har ti niang rina rina tro ma rina tro tu kai kha la kha zo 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 dina zo rina rina David a tro inu tulai thalai ho na har santi ber pakhat chu mo nu le pa thu zom hi har santi Anmahni thu hi a lal ber sel an duh a, hei nu le pa le mahni thu anga awm tir kan duh a, anni lan an thu an duh a, thu duh thu thu duh a, a van har e aw tiraw Ruth Ruth mo Marin Monica i thu ngei duh Pathian thu le le van hian a har ania. Eno Lal Isua pawh khanin totally avaya pa duh zawng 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 han tih zawng vek kha harsa ti a chhan chu mihring a ni ve tlat tisa leh thisen in la awm ve tlat kha lei vai vut a siam a nih kha tiraw thlarau vek a ni lo tur Lal Isua kha chu chu a pa duh zawng han tih kha harsa ti ni a harsa tih zia chu han en la Gethsemane huan ah khan a tawngtai ni lo mi kha a tawngtai khan mina zu ka pa Marka Marka bung 14 sang 36 ka pa engkim i ti ka hria he no hi Ka hnen ata la sawn rawh. Nimahsela, keimah thu ni loin nangmah thu ni zawk rawh se. Engtin maw tawngtai kha? Nangmah thu ni zawk rawh se ti tiraw? Khatia a tawngtai khan i Lal Isua khan a tawngtai lai khan a thlan kha engtin nge rawn kha? Thisen in rawn chhuak tiraw? Engvang nge a thlan thisen rawn chhuak khawp kan tih chuan a pa thu a thih thleng a zawm tur kha harsa ti. Kha ama duh zawng hnawl a, a pa duh zawng tia a pa thu zawm tluan chhuak tak a mihring hian a har a ni. Crusade camping a pe kan sak ve zet zet i thu thu in kan o thu e i thu nun na ne kan zo che cha an khu lua lua ne mua me an mua re le re re la ai pi muan pui eng ti nge tun thleng thleng kan dai zawk a le Pathian khawngaihna in nasa ni hi tiraw. Chuvai Lalpa hi muanga kan ai hian muang miah lo sin kan in lam let hun hi Lalpan min nghak reng. Tun tuma kan crusade te hi engvangi khatiang kan thil ti kha kan lo hriat thin lo vang khanin min hriltu te Lalpan a rawn tir thin a. A tlansan hmasa piang an van nei a. Lalpa malsawm an dawng thin a ni zawk. Hallelujah. Hre reng sia ti lui tlat chu ti khan ral tel tel ang ni mai lam. Chuva i thu thu in Lal Isua kan harsa ti e. Chu aia la harsa ti chu a thi dawn thleng cross an kheng bet a. Chutah engin rawn ti kha sipai ho khanin Rom sipai ho khan a nakah fein rawn chhun ni lo mi kha an rawn deu a saw mi ring Pathian fapai nih cun in ti dam ta che nangmah le nangmah in ti dam la rawn chuk ta che keini pawh an ti an deu a a nakah fein an vit tu a chutah Lal Isua tawngkam hi han en dawlh a a last word. A tawngkam hnuhnung ber hi seng le tin Isuan ka pa an ni hi ngaidam rawh an thil tih an hre lo a nih hi a ti a. Hallelujah. Ringtu nun vawr tawp a ni. A har dawn e. Kan dikna reng reng kan dik lohna a min rawn tih hi chu tlemin kan la digest deuh. Sualna pakhat mah kan nei lo. A chungchang thil tih sual kan nei lo. A huat thu kan sawi pawh awm lo. Dik lo deuhah min rawn phiar a, han ngawihpui veng veng Lalpa ka ka ti lo. Thiam thu han sawi a, han chhuah chhal a, han rik ve piap piap a, han ti te hi a chak awm tiraw. Mahse ka pa an thil ti an hre lo ngaidam rawh tih tul. Thlarau chuan thil engkim hre fiah thin. Chu chu Lal Isua nuna zanina kan zir tur atana tha ka ti em em chu unau te u. Pathian thu kan awih dawn tak tak a nih chuan thlarau khawvel mi kan nih avangin anni khan kan chenna khawvel an rawn hriat ve lo vangin ngaihdam mai lo chu tih dan a awm lo. Hrefiah tun Lalpan mal min sawm rawh se. Hrethiam tawh keini chuan van atanga lo chhuk a ni lo mi kan nih kha. Van mi ni lo mi kan nih kha. Van mi kan ni tawh. Khawi a che nge kan nih? Tapanei kal ah khan han en ula. Ai ka ti leh lawk nge aw. Hei han en ula. Piangthar ve tho Khawvel in a tihbuai ho chu hetan a awm. Piangthar ve tho, rilru bawlhhlawh ho chu tan a awm. Piangthar ve tho, Pathian nena leng dun, thlarau khawvel a cheng ho chu helai hmun thianghlimah Lalpan a dah thin. Helaiah i cheng tawh a, helaiah i awm tawh a, sawlai mi ina an rawn sawi te chu a ngaihdam mai mai a. Aii! Thlarau mei Lalpa min hmu ti rawh se. Lalpa an hre lo a ni, an thil ti hi ngaidam rawh. Chu chu tu ten nge ti? Helaia Pathian thu awi, Pathian chenna hmun a awm ten, helaia mi te, helai rilru bawlhhlawh ho te kha an hmu fil ta Lalpa saw a rilru bawlhhlawh saw hre lo ni chu Lalpa khawvel thil rilru ti buai a hre lo, a thil ti hi ngaidam rawh ti a tul. Chu chu tu ten nge ti? Spiritual realm, thlarau khawvel a cheng ten, Pathian awmna hmun a cheng ten, helama mi hian ngaidam vek thin. Hallelujah! Chu wa chu Lal Isua chu engmaw a pa thu an sawm thu an suak theng a helai tang lawm helam a mi ho hi rawn hmu a. Ka sawi nawn leh dawn. Helai mi ho chu engmaw chhandamna chang tawh khawvel in a tih buai. Helai mi chu engmaw Pathian fa ni ve tawh chhandamna chang tawh rilru bawlhhlawh thinlung saltang te. Helai mi chu engmaw Khawvel thil in a tih awm mah sela, rilru bawlhhlawh awm mah sela, Pathian awmna hmuna a chen thin avangin chung chuan a nun a ti buai ve tawh lo. A nei lo a ni lo, a ti buai pha tawh lo a ni zawk. Ai! Hallelujah! Helaiah hian kan kal dawn lo mi? Helaiah hian kan awm dawn lo mi? A nuam asin an hlim a, an nun a zawi a, aw hmangaihna in a chhung khat a, inremna an duh a, an dawh thei a, an inngaithlawm a, finna te, hriatna te, hlimna te, Pathian thil tih theihna kha an ta alawm mawle. Hallelujah. Hallelujah. Chau ma chak om do te chu ko yi no mi lo pa nang bo lo om ro nui nang bo i fa te lo ka ro ta hian han ti oi ka la mai leia van ram nun chu tem lo ke leia van ram nun tem ka helai mi ho hi lom kei ni chu helai tang ke leia van ram helai piang thar ve ta hian kan sa ve thei ta leia van ram nun chu tem lo ke a tha ve le to mahse ik sik na na khata mi huat na na khata a lam thei lo ni lo a lam thei tho Thlarau vei Lalpan min hmuh ti rawh se. Oi ha van nuam tak em. Ai chumi chu long kan sa helai kan um tawh chuan mo unau helai a khawvel min ti buai tawh lo rilru bawlhhlawh pawh awm mahse min hneh tawh lo helai kan um tawh chuan enge ka ei ang tih a tul lo enge ka thawk tih pawh a tul lo ui enge khawvel thil hian min ti buai pha tawh lo aw unau kan tluang lo ang kan mu ngil lo ang kan hreh ang tih lam pang an ngaihtuah tawh lo. Pathian zian a chhungkhat tawh. Nang nen chuan vanram a chang thin. Nang nen chuan khoi hmun ah pawh nang nen chuan. Nilo mi engtiang pawhin khawvel thil hian an nun hi ti buai lo re. Mahse an chenna chu khawi nge? Khawvel ah. Mahse khawvel hian ti buai lo. Hallelujah! Khawvel ah an cheng mahse an ti buai lo. Hai, chumi atan lawm Lalpan min siam a. Chumi kan tih theih nan lawm Lal Isuan a rawn hma min hruai sak a. Lal Isua chuan engmaw hma rawn hruai eng chu maw? Aw, thuthlung thar fate kan nih theihna turin Isuan a thih thlengin a Pa thu a zawm. Chuvang chuanin khawvela mi zawng zawng te tan chhandamna thleng. Lei leh vana thuneihna zawng zawng chu mite Lal Isua thuthlung thar fate hnenah Pathian a pe. Chutiang Setana ram an kalna piang an thiat thin. Hallelujah! Lal Isua chu kalna piangah Setana ram a thiat a. Aw Pathian ram a din a. Hallelujah! Chutah chuan engmaw chhandamna a thleng a. Lei leh vana thu neihna amah hnenah a awm a. Ramhuai bawlhhlawh te dam lo ten dam a. Hallelujah! A kalna piangah Pathian ram a lo din thin. Pathian ram chu a sawi thin avangin miten chu ram a chen chu an chak thin a ni. Chumi atan chuan nang leh kei pawh Lalpan min siam a ni. Chuvang chuan eng pawh ni sela, a tawpna ber atan, a tawpna ber atan kan thlarau chuan Lal Isua nun chu a tawm tawh. Mahse ang vawiina kan zir chu kan rilru leh kan taksa ngei hian Pathian thu a zawm chuan Hallelujah! Leia vanram nun kan tem dawn a ni. Chumi tur chuan engpawh ni sela, thuthlung thar fate, vawiina Isua ringtu zawng zawng te chu thuthlung thar fate kan lo ni ta. Pathian ming fakin awm nawn leh rawh se. I chhiar ang Hebrai bu 12 chang 20 blit Isua, Isua thuthlung thar palai nen te, thisen theh, Abela thisen aia thu tha zawk sawitu hnen te thleng in ni zawk. Chher leh ang a hnuaiah Korin pahnihna bung thum chuan amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu ah te min tlin tir a, a lehkha thu mai rawngbawltu ah te ni lovin a thlarau rawngbawltu ah lehkha thu mai chuan a ti hlum si thin, thlarau erawh chuan a ti nung thin. Thuthlung thar rawngbawltu kan nih theihna turin a Fapa Isua thisenin nang leh kei hi min tlan ta a, Pathian nen inremna min siamsak ta a ni. Hallelujah! Chu inremna siamtute chuan a thu awi turin Lalpan min duh ve a. Engtin nge Pathian thu chu kan awi ang kan tih chuan thlarau rah kan hman chiah khan Pathian thu kan awi a ni. Hallelujah! Thlarau rah hmangtute hi Pathian thu awitute chu an ni. Oh! Chuvai zanah thlarau rah chu engtin nge kan tih chuan kha i sawi lawng le thlarau rah erawh chu Sawi ang le Pathian thu awi tute Pathian thu awi te chuan thlarau dan an hmang ngei ngei chhiar ang le inngaihtlawmna lungawina lawmna hlimna hmangaihna dawhtheihna remna ngilneihna thatna zaidamna rinawmna insumtheihna thianghlimna hengte hi thlarau rah chu ni ta chuvangin Isua neitu kan nih chuan he thlarau rah hi Pathian chenna hmunah a awm avangin a rah chhuak lo thei lo a ni. Pathian a biak dawn chuan enge pawimawh hmasa ber tlawmna nen Lalpa hnenah a kal thin. Aw mipui un nen a inpawl ho dawn chuan engmaw pawimawh Aw, hmangaih a tul, dawhtheih a tul, inrem a tul. Hallelujah! Ama awm hunah engmaw pawimawh ber, Thlarau, Pathian chenna hmuna awm a nih tawh tlat avangin, dwelling place of God, Pathian rorelna hmun thianghlim bera awm reng a nih avangin, amah chauh a awm pawn engmaw rinawmna in a khat thin, insum theihna in a khat thin, thianghlimna kha a ta a ni. Hallelujah! Ama awm leh awm loh kha buai ta lo, mi nen an awm emaw awm lo maw buai ta lo, Pathian present ah awm tlat avangin. Chuvang chuan thlarau rah hmangtu ten Pathian nungchang an tlawm thin. Bible ah kan sawi angin chuti chuan i sawi le chuti chuan a fa duh tak te angin Pathian awm dan zirtu te ni rawh u. Efesi bunga chang khat Philippi bungkhat chang 27 engpawh ni sela in awm dan chu Krista chanchin tha nen in mawi phawt rawh se. Sawilen Galatia bungruk chang 17 tuna chinah engman mi tibuai tawh suh se. Ka taksa hian Isua chhinchhiahna ka pu tawh si a. Kolosa bungthum chang 17 chuti chuan in ti apiang chu thusawi ah maw thil ti ah maw ama zarah Pa Pathian hnenah lawmthu hril tel zelin. Kan Lalpa Isua hmingin ti vek rawh u. Mathaia bunga chang 48. Chutichuan in Pa van ami a tha famkim angin nangni pawh in tha famkim tur a ni. Ui tha famkim kan zirtir ta ui pu lian nu le le au te chuan tha famkim an zirtir a tia dan zawng zawng zawm turin tihna lam a ni lo that famkim a tih kha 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 kan zir chiang ta hei that famkim a tih kha maw kan zir chiang ta helai te kan ti leh lawk nge aw that famkim tih kha enge sawi tum tak tih chuan helai hetian an ziak a nih chu min an zui lo le. Chutichuan in Pa van a mi a tha famkim angin in tha famkim tur a ni. Khalaia in tha famkim tur a ni. Isuan tlang chunga thusawi Sermon on the Mount ah rut suh, awt suh, thin ur suh, hmangaih rawh, dan zawm rawh tih kha heng dan thupek zinga te ber pawh i bawhchhiat chuanin vanramah i chhuak lo hul hual ang tih kha a rawn sawi char char ni lo mi? Dan chungchang rawn sawi daih tiraw? Lal Isuan dan thu emaw zawlnei thu emaw ti boral tura lo kal ka ni lo, ti famkim tura lo kal ka ni a ti tiraw? Khatah khan Lal Isua meuh pawn dan zawm leh tura sawi an ti tiraw? Mathai bunga kha en ula, ui re suh, i mitin a tih tluk te chuan ni kher chhuak rawh, ani chuan nitin kan kher chhuah tul. Chawlhni ser rawh an ti a, chawlhni ah thil rit pakhat te pawh chawi phal lo, ani chuan kan zawm them dan hi. Thei lo mahse Lal Isuan a rawn sawi tiraw? Lal Isuan a rawn sawi a, khalaia Lal Isua rawn sawi kha heng dan zawng zawng hi zawm tura min zirtirna ni lo. Kan thei lo zia a rawn sawi a ni zawk. Hallelujah! Kan thei lo zia a rawn sawi a, ani chuan in tha famkim tur a ni a tih takah hian enge a kawh tum kan tih chuan maw a hrilhfiahna ka va zir ve a, fully developed in a moral sense a ti a, Tha famkim tih lai taka a tawng bulah chuanin in rilru, in morality kha nitin Isua an chakna, Isua nungchang tawm chakna, thlarau rah hman chakna, hmangaihna, thianghlimna, insum theihna chaka Isua nun i chak chiah kha famkimna lam kawng i zawh tihna a ni ti. Hallelujah! Hallelujah! Dan hi zawh famkim thei lo mahse kan rilru put dan kan thlak a, Lal Isua nungchang kan tawm chak chiah khan kan chhia leh tha hriatna thianghlim tak pure conscience kan man zel khan famkimna kawng kan lo zawh a ni daih tawh. Thlarau beng Lalpan min ngaihthlak ti rawh se. Chuvan thlarau rah hmangtute hian thlarau rah hmangtute hian Isua nun an lo tawm thin a ni. Isua nun a tawm thin. Chutiang chu an rah lo thei lo. Chuvang chuan Psalm 92 chhiar ang le. Psalm 92. Chang 12. 14. Mi fel chu tum angin a duah hluah hluah anga. Ha ti ring deuh rawh Lebanon tlanga Cedar thing angin a thang uak uak anga. Lalpa in a phun te chu kan Pathian biakinn hmun thianghlim ah chuan a duah hluah hluah anga tui pai teuhin a rah anga tar hnuah pawh a la rah fo ang. Hallelujah! Ka tar tawh em mai khi ka rah thei tawh lam a ni lo. Tar hnuah pawh engvangin Isua nungchang ṭawmtu, thlarau dan hmangtute chu tar hnuah pawh an la rah zel dawn. Bible in a ti alawm. Bible in a ti. Hallelujah! Chuvangin thu awih rah chu engmaw? Thlarau Thianghlim a pe, Pathian in a thian ah a siam, Isua an hnenah a inlar, Pathian leh mihring duhsakna a chang anga, rama thil tha in eng a, in dil apiang mal a sawm ang chauh anga, aw nangni chu aw thil zawng zawng a peng chauh a, thupek zawm a la tha ang le, tu pawh Pathian thu zawmtute chu a thutiam angin thutiam rah Lalpan a sengtir dawn. Chhiar lawk ang Thlarau Thianghlim a pe. Pathian in a thian ah siam. Ka thu pek te in zawm chuan ka thian te in ni ang. Johana bung 14 chang 21. Ka thu pek te in zawm chuan ka pan a hmang eng chunga kei pawn ka hmang eng chunga in hnenah ka in lar ang. Thufing bung thum chang khat chang li Pathian leh mihring duhsak na i chang ang. Isaiah bung khat chang 19 tih nuam tak leh thuawih tak in awm chuan he rama thil tha in ei ang. Hallelujah! Isaiah Johana bung thum. Chang 22. John-a lehkha thawn pakhatna maw? A thupek te kan zawm a. A mithmuh thil lawmawm kan ti avangin kan dil apiang a hnena mi kan hmu zel thin. Sawilang Luka, Johana, bung 15 chang 7. Nangni keimah in awm a, ka thu nangmahni a awm reng bawk chuan in duh apiang min dil rawh u. In tan tin a awm zel ang. Luka, bung 11, chang 28. Pathian thu hria zawm apiang te hi mi hamtha te chuan ni e. Ani chuan voinia tu pawh ka thu pek te nei a zawm chu a ti tak chu a thu pek te chu engmaw thlarau rah hmangtu te hi dan zawmtu te a thu pek zawmtu te chuan lo ni ta. Thuthlung thara chuanin dan zawng zawng chu hmangaihna a chhung khawm vek a, thlarau rah erawh chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, insum theihna te a ni. Chumi Lal Isua nungchang kan ṭawmna turin Lal Isua thuam mawi ber chu thlarau rah ho kha a ni e. A hrefiah tun Lalpan mal min sawm rawh se. Chutianga kan inthuam phawt chuan he thuawih rah hi tu tan mah a dah lo. Nangmah leh keimah tan mi rethei reng reng in awm lovang. I lut chu mal ka sawm anga, i chhuak pawh mal ka sawm ang che nga, ka ti hrisel ang che nga, he rama thil tha hi in ei anga. A chhan chu i awmna kha a dik tlat a ni. Hallelujah! Pathian chenna hmunah mi a awm tlat avangin malsawmna hi a ta a ni daih tawh. Hriselna pawh hi a ta a ni tawh. Hlawhtlinna pawh hi a ta a ni tawh. A chhan chu Pathian chenna hmunah, Pathian awmna hmunah a nun a hman tlat vang a ni. Chutiang taka Pathian thu kan awih theih a, kan zawm theihna turin Thlarau Thianghlim tanpuina dilin Lalpa hnenah i kun thin ang u hmiang. Lalpa min ti chak rawh. Lalpa min tanpui rawh. Lalpa i tel lo chuan engmah tih theih ka nei lo. Kuminah Kum thar ve leh kan thenawm a mi pakhat kan inah lo va kal a ni awm a, Pu Hnuna awm em? Sia Hnuna um maw? A um lo, khawi tawkah saw a tlawng. Mahse leh kum thar inkarah Thailand ah rawngbâwl kan kal a, kum thar hnuah kan haw a, chutah a lo kal a ni awm a. Ka hawng tir hriat ve leh a lo kal a. Unun tia Siapa pawh min tia chang leh Punun te pawh min tia ka lo leng thei ngem aw leng thei e enge ni a aw lawmthu rawn sawi ka duh a enge lawmthu chu aw kha en rawh 2020 November thla tang kan camping kha 2021 February ah kan zo a thlali chhung kan camp lo ah Dai karah pui a lo chhawng li ami kan bei a, a pui ania. Kan vawikhat kem hi ni sawm ania. Vawikhat kem khan ni sawm. Kan kem a chhandamna kan sawi ring tunun kan sawi zawh leh ni thum chaw hmei zel ania. An han bei a, ka thla li kan rei a. Lalpan saltang tam tak min lak chhuah sak. Pathian min fam rawh se. Khami chungchang sawi tur ka van ngah tak e. Chumi tumah chuan chhawngli kan camp tumah chuan kan camping dawn apiang hian ka theih ang tawkin kan thenawm khawveng ami, kan khua leh tui ami camping kal peih tur awm deuh deuh ka sawm thin a. Li beng kan phur thin a. A chang leh tawng beng an hnawh lut nawk nawk a. Va kal a. Kan camper pakhat an thenawm ami chu a lawm lutuk a. Enrawh tun hi kum lin 2021 an 20 aniang chu 21 ang hnih khat hnih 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 thum hnih li kum li a ni der tawh unun ka lawm lutuk eng ber chu maw zu in ve thin khur tan tawh kha nia maw camping a rawn lut a kemna ah Lalpan a la chhuak ta a la chhuak kha e in tawngtai apiang thlarau thianghlim min tanpui rawh thlarau thianghlim min ti chak rawh thlarau thianghlim min chhungkhat rawh tih ka sawi kha a lo man fuh a zing ka tawngtai apiang te zan ka mut dawn ah pawh ka tawngtai thlarau thianghlim min tanpui rawh vawiini thlarau thianghlim i tel lo chuan ka nung zawk dawn lo ka tia ka tawngtai thin a ka hnathawh na te thlarau thianghlim min rawn tanpui rawh ka tia ka dil thin a chu chu hei emaw unun tun hi kum li a ni tawh tunah hian emaw ka chak chang lo chhuah pawn Lalpan min tanpui a thlarau thianghlim tanpui na insum theihna thianghlimna Lalpan min pe thin a ti Hallelujah thlarau rah hmang a ni chu thlarau rah hmang. A thei ang tawkin a ra chuak ta an ka fan kan lawm vel ha ba ai pon ka lawm zawk in ka hria a chan chu keinin kha tianga rawngbawl ra han hmu te chu maw an nuam e nuai sang tel dawng ang vel chu kan ni ve tho ka kan lawm man kha ni ve tlat alawm a va han hlim awm tak em nun beidawng kal ngaihna hre tawh lo a chhuak ve hlauh kum li hnuah kum li pawn a tlu leh tawh lo ni chu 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 tu maw thlarau thianghlim keini pawh vawiinah Isua nun kan ṭawm a Isua thianghlimna nun thlarau rah kan rah thei ni aw thlarau thianghlim min ṭanpui lo chuan tih theih ka nei lo Seng le Johana bung 14 chang 26 thlarau thianghlim pa in ka hming a tir tura khan Chu mi ngei chuan engkim a zirtir ang chauh a, in hnena ka sawi zawng zawng pawh a hriat chhuah tir leh ang chauh. Lal Isuan ka nungchang ṭawm ro a ti a, keimah awm reng ro a ti a, chung zawng zawng amah kan awm reng theihna turin Thlarau Thianghlim ṭanpuina dil ṭhin rawh min ti. Amah ngeiin min zirtir a ni. Chutianga kan rah chhuah theih nan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Kan rah chin apiang kan ram a ni dawn a ni. I rah chin apiang i ram atan ka pe zel ang che tiin Lalpa thu min tiang. A ti kha ma. In thiam em kha hla kha. I rah chin apiang ai thiam lo maw WY hla rem kha. A lo thiam tawh lo ni maw. Aw thiam lo aniang le. Khang zawng kha kan sawi thei ni sela, a thu kan sawi te kan nunah rah duhawm taka chhuah theuh theihna turin kan Zovain Lalpan mal min sawmsak rawh se.